Exodus bung riat. Tin Lalpan Mosia chu bia a, a hnenah, Faroa hnenah va lut la a hnenah, Lalpan, ka mite hian ka rawng an bawl theih nan chhuah tir rawh, i chhuah tir phal loh zawngin ngai teh i ram chin zawng zawng hi chung u in ka hrem ang. Tin lui chu chung u in a khat mur mur ang a, chung u te chu i inah hian an lo lut chho vang a, I mutna pindanah te, i khumah te, i chhiahhlawh te inchhungah te, i mite zingah te, i thukah te, i chhanghmehna thleng chhungah te an awm noh noh vang. Tichuan, chung ute chu nangmah leh i mite leh i chhiahhlawh te chungah chuan an vak noh noh mai ang, a ti e, ti ang che, a ti a. Tin, Lalpan Mosia hnenah, Arona hnenah i tiang kha i kutin lui chungah te, lui te chungah te leh tui tlinna chungah te lek langin Aigupta ramah hian chung u rawn len tir chiam ang che ti rawh, a ti a. Tin Arona chuan Aigupta ram lui chungah te chuan a kut a han phar a, tichuan chung u chuan lo chhuak a, Aigupta ram khahin a khat zo ta a. Tin mit lak dawi thiam te pawh chuan an dawi hmangin chutiang bawk chuan an han ti ve a. Aigupta ramah chuan chungute chu an han ti chhuak ve a. Chutichuan Faroa chuan Mosia leh Arona chu a koh tir a, an hnenah, Ka hnen atang leh ka mite hnen atanga chung u hi la bo turin Lalpa hnenah ngen teh u. Tichuan Lalpa hnena an inthawi theihna turin mite hi ka chhuah tir ange, a ti a. Tin Mosia chuan Faroa hnenah, I hnen atang leh i in atanga chung ute chu tih boral a a awm a, Luiah chauh a awmna turin nangmah leh i chhiahhlawh te leh i mite tan chuan engtik atan nge ka ngen ang? a ti a. Tin ani chuan, Naktuk atan le, a ti a. Tin ani chuan, I thu ang chuan ni ang hmiang. Tichuan Lalpa kan Pathian ang reng reng hi tumah an awm lo tih i hria ang. Tin chungute chuan nangmah leh i inte leh i chhiahhlawh te leh i mite chu an chhuahsan vek ang che u a, Luiah chauh an awm tawh ang, a ti a. Tin Mosia leh Arona chu Faroa hnen ata an chhuak ta a. Tin Mosia chuan Faroa chunga chung u a rawn lentir chungchang thuah chuan Lalpa hnenah a ngen a. Tin Lalpa chuan Mosia thu ang chuan a ti a, Tin inchhunga mite, inhung chhung kawt laia mite leh lova mi chung ute chu an thi fai ta vek a. Tin an chhar khawm a, an dah vum thur mai a. Tichuan, a ram uiin a lo uih ta a. Nimahsela, Pharaoh-a chuan eng thawlna a lo awm ta tih a hriat ve leh a thinlung a ti kha va. Tichuan, an thu chu a ngaithla duh ta lo va, Lalpan a lo sawi tawh ang khan. Tin, Lalpan Mosia hnenah, Arona hnenah, I tiang kha lek la, leia vaivut hi va rawh. Aigupta ram zawng zawnga vaivut hi thosia a lo chan theih nan ti ang che, a ti a. Tin chutiang chuan an han ti a, Arona chuan a tiang chu a kutin a han lek a, leia vaivut chu a han vua a, tin mihring chungah leh sa chungah chuan thosi a lo awm ta mur mur a. Aigupta ram chhung zawng zawnga leia vaivut zawng zawng chu thosi-ah a chang zo ta vek a. Tin mit lak dawi thiamte chuan an dawi hmangin thosi tihchhuah an han tum ve a, nimahsela an thei lo. Tin mihring chungah leh sa chungah chuan thosi chu a awm ta mur mur a. Chutichuan mit lak dawi thiamte chuan Pharaoh-a hnenah, Hei hi Pathian kut zung tang a nih hi, an ti a. Tichuan Pharaoh-a thinlung chu tih khavin a awm a. An thu chu a ngaithla duh lova Lalpan a lo sawi ang khan. Tin Lalpan Mosia hnenah, Zing takah tho la, Pharaoh-a hmaah va ding ang che. Ngaiteh tuiah a lo kal thin a. Tina hnenah, Lalpan, ka mite hian ka rawng an bawl theih nan chhuah tir rawh. Chuti lo zawng, ka mite hi i chhuah tir phal loh zawngin ngai teh, i chungah leh i chhiahhlawh te chungah leh i mite chungah leh i inchhungah te chuan tho tam tak ka rawn tir chiam ang a. Tichuan Aigupta mite in te leh an chenna lei zawng zawng te pawh chu tho hlirin a khat ang. Tin chumi ni chuan ka mite awmna Gosen ram chu ka ti hrang ang, chutah chuan tho reng reng a awm ve loh nan. Tichuan lei chungah hian kei hi Lalpa chu ka ni tih in lo hre thei ang. Tin ka mite leh i mite chu ka thlir ang a, naktukah he chhinchhiahna hi a lo awm ang, a ti e, ti ang che, a ti a. Tin Lalpan chutiang chuan a ti a, tichuan Pharaoh-a inah leh a chhiahhlawhte inah leh Aigupta ram zawng zawngah chuan tho tam pui mai chu an lut ta chiam a. Tho tam tak chuan ram chu a ti chhe chiam a. Tin, Faraoa chuan Mosia leh Arona a koh tir a, an hnenah, Kal ta ula, he ramah hian in Pathian hnenah chuan va inthawi mai tawh u, a ti a. Tin, Mosia chuan, Chutiang tih chu a fel hleinem. Aigupta miten thiang lo an tih te chuan Lalpa kan Pathian hnenah kan inthawi dawn zuk nia. Ngaite Aigupta mite bit hmuhah hian thiang lo an tih te chuan kan inthawi dawn em ni ang? Lungin min deng mai dawn lawm ni? Thlaler ni thum kalah chuan kan va kal anga, Lalpa kan Pathianin tih tura min pek ang angin a hnenah kan va inthawi ange, a ti a. Tin Faraoa chuan, Thlalera Lalpa in Pathian hnena in inthawi theihna turin ka kal tir ang che u, amaherawh chu in kal hla vak tur a ni lo ve, mi ngensak ang che, a ti a. Tin Mosia chuan ngai teh, i hnen atang chuan ka chhuak dawn a ni a, naktukah hian Faraoa leh a chhiahhlawhte leh a mite chu tho tampui hian a chhuahsan theihna turin Lalpa hnenah ka ngen ange. Amaherawh chu mite Lalpa hnena an inthawi chu Faraoa hian phal lovin tih der leh tawh lul suh se, a ti a. Tin Mosia chu Faraoa hnena ta a chhuak a, tichuan Lalpa hnenah a ngen ta a. Tin Lalpan Mosia thu ang chuan a ti a, tichuan Faraoa hnena ta leh a chhiahhlawhte hnena ta leh a mite hnena ta tho tampui chu a ti kiang ta a, pakhat mah a awm ta lo va. Tin Faraoa chuan chumi tum pawh chuan a thinlung a ti khauh leh a, tichuan mite chu a chhuah tir phal ta lo va.